Pasaltha Dokhara ziaktu Sangte Renthlei then sawmlina mi pathumte bak thal sat fuh thei an awm ta lovah chuan Lengchhun Pasaltha Chalthuama, Khuangzawl Pasaltha Thangsela leh Dokhuma te chu an in el zui dawn ta. Tun tumah chuan an thal hman chu rawbul chhah lam suih mum a nih tawh dawn avangin a hma thal an hman letin a thlawk chak dawn a ni tih a chiang reng a. A hmasa ber atan Lengchhun pasaltha Chalthuama chu rawn pen chhuak a, duh tawka insiam rem hnu chuan an au that a, thal kaptu chuan a rawn kap zawk mai. Chalthuama chuan a chempui hum lai chuan lo vai zawk mahse a vai muang deuh a ni. Thal chuan a awm bawrah tak a rawn fu a, thal hmawr zum chu ni ngat se zawng pawnpui pawh tlang zawk ang le. A pawnpui a hlih hnuah a awm bawran an en sak chuan thal hmawr bialin a fuhna lai chu a lo sen tat mai. A dawt lehah chuan Khuangzawl pasaltha Tlangsela chu rawn pen chhuak ve leh a, ani pawh a duang thlap a insiam rem hnu chuan Khaile an ti that a, thal kaptu pawh chuan a rawn kap nghal pawp mai. Thangsela chuan rang zetin a chempui chu vai a, a lam hawi a thal rawn thlawk phei chu a chem chuan khak ri fawkin a hnung lam lal mual ko lung no lai chu thal chuan a fuh khem hlawk a, lei a tla zui bal mai. Khuangzawl mipuite chuan haw haw hluah hluah a, a dawt lehah chuan Dokhuma hun a ni ve a, hmanhmawh hauh lo hian rawn pen chhuakin chempui a hum hnu chuan a kut pahniha chil an chhak a, han insiam remin Khaile, an ti a. Khuangzawl tlangval chuan thal chu rawn kap ve nghal zawk mai. Dokhuma chu meng zim deuh sanin thalin a awm bawr a rawn thleng dawn chiah tih chuan chem chu vai pawp a, thal chu vir nawk mai. Chutih lai chuan a chempui chu rang zet hian a vai nawn leh a, thal lei a tla tur chu a vai leh hman a, a laiah tak a bung hmawk mai ni. Dokhuma chemvai ran zian an hmuh chuan Khuangzawl mipuite chu an ngawi duk a, an mi tan hmuh ngei pawh chu an ring hlel emaw tih mai tur a ni. Lei a thal bung tla chu an hmu ngei mai si a, awi loh ngawt thei la ni lo. Ralkhaia bawk chu a insum thei lo a tang leh ta. Chei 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 kha chu an sawi ai hniar meuh pawhin a khan lo ang, a rawn ti a. Khuangzawl mipuite chuan Ralkhaia lam chu an hawi thup mai. A ni lah chuan zak hlek lo hian, E khai, Khuangzawl mipuite pawh ka thusawi kha min pawmpui a ni maw? Ai hnira meuh pawh khan khatiang kha chu ti thei awm lo em ai, an ti leh a. Chu then kawn tlangval tawng duh zet mai leh tawngkam an huat fak tur awm si lo. Lei la em em a tawng thla zen mai chu an kham tlang deuh a nih hmel a. Mahse, an khaw tlangval a dinhmun tha zawk a ding chu a lawmpui ve ni mai a. Mipui lam tan pawh han huat viau tur chu awm chuang lo. Khuangzawl pasaltha Thangsela pawhin ralkhai au lauh lauh chu lo hre ve a. Dokhuma nen chuan thal sat fuhtu ve ve an nih vangin inelna dang chu an hmachhawn leh dawn a ni. Ring leng lawng hian thal pangai kha rawn hmang tawh teh u. Khatiang thal taksa tan pawh pawi hlei lo hmachhawn kha a ho em ai. Naupang infiamna awm tawk lek alawm le. Tihsual palh chuan chhiatpui theihna tur ngei thal hmawr zum kha hmachhawn ila, tah chuan tunge ding chang zawk kan hre mai ang chu, a rawn ti ta nge nge a. Then kawn tlangval tuai tir chu a tuan a tha hle tih a mitin a hmu a, dinhmun tha zawk a din a duh nih chuan chu tlangval panna lai zawn hmuh chu a tih tur a ni. Tlangval tuai tir rilru pawh la pau khauh lutuk lem lo tur hmel a put avangin thal hmawr zum Tihsual palh vaih chuan thi phah theihna tling thei tur ngei chuan hmachhawn sela, ani tlangval tuai tir mai chu a zam chhe maiin a ring a. Chuvanga thal hmawr zum an lam pawh nia. Chutia pasaltha tlang selan thal hmawr zum ngei mai hman a rawt takah chuan thal kaptu pawh chuan thal pangai a ban ta. Rawbul changchin mum tel tawl leh hmawr zum tha ven vawn chu rawn phawrh chhuakin a inring leh ta vah mai. Thangsela chu Dokhuma lam hawiin, Khaile, kan Aihnira chu rawn pen chhung hmasa ve tawh la, tial deuh tak hian an ti a. Dokhuma erawh chuan harsatna nei lem lo, ngawi rengin a rawn pen chhuak a. Thal kaptu hmachhawn zawng chuan ding nghalin chempui chu hum nghet salh a. Lalmuala mipui rawn pungkhawm te chun reh nghal duak mai ni. Khaile an tih sap a rual chuan thal kaptu chuan thal zum tha ven vawn chu rawn kap ta. A rawn phe phei zawk mai. A entu mipuite chuan thalin a kah fuh ngei tur an ngai a, mahse thal thlawk phei chu a chempui chuan a lo khak ri fawk a, a leu zawk mai. Dokhuma hnung ko pangah chuan nghet zet hian a bur a, a ral khaia chu ring tak hian a rawn au leh ta. Au mai pawh duh tawk loin a kuk rawi rawi a, Thenkawn tlangval te pawh an insum thei ta lo. Thun hmun atanga ding chhuak meuh chuan an au hlawm a. Dokhuma pawh nui deuh suk suk chung chuan a insaseng a. Thangsela chu rawn pen chhuak ve lehin ama thangkamah ngei awk dawn a ang tlat mai. A mitmeng leh hmel atang chuan Dokhuma vau zam a tumna thal hmawr zum chuan amah zawk chu ti zam ta emaw tih mai turin a meng buai deuh nak mai a. Chempui nen chuan ding ve mah se, a mitmeng atang chuan a zam a ni tih chu Dokhuma chuan a hre reng a. Chuvang chuan a lo inring ru ve em em a. Thangsela au that a rual chuan thal pawh rawn thlawk chhuakin a rin ang chiah chuan Thangsela chu tal buai ta. A chem chu vai hma hret a ni. Thalin a rawn thlen hma chuan a chem chu lo vai hman sia, a vai nawn hman tawh lo. Thal chuan a thin hnun zawnah tak a rawn fuh dawn niin a lang a. Khuangzawl mipui rawn pungkhawm zinga hmeichhe thenkhat te phei chu an lo ṭe that that mai. Mahse Dokhuma chuan a rang zet thian a chempui chu rawn vai a, chu thal rawn thlawk chu lo chhawk hmawk mai. A hmawr zum lehlam erawh chu pawnpuiah chuan a inchhun bur hman a, a lehlam leia tlak laiin a hmawr zum chu pawnpuiah tang va va mai. Khuangzawl mipui lam chun thum huk a, Dokhuma chuan tlangsel a thin hnun zawn pawnpuiah thal hmawr zum inkhai va chun pawt thlaiin, In a lo maw? a tih lai te chuan Thangsel a hlauthawng deuh chu meng bial kaw kaw mai. Dokhuma chuan rawn chhan lo se zawng, thal chuan pawnpui chu chhun tlang ngei dawn a ni tih a vun a thip zak dan atang khan a chiang a. Pawnpui a hlih hnuah an han en chian pawhin a thinhnun zawnah chuan a lo thi ser ser mai reng a. Dokhuma khan thal hmawr lamah khan chhawk hman lo se chu a thinhnunah thuk takin a lut dawn tih a chiang a ni. A rawn sah hman avanga thal thlawk chak lai lo tawp chat chung pawhin thi sar sar khawpin a chhun phak a nia. Rawn inrawlh lo sela chu Lalmual zawlah nge infiamna avanga thinawm dawn a ni. Tlangsela hlauthawng rilru mang ang pawh chu a inthing harh vat a, Dokhuma lam chu hawiin a tluk loh leh a nunna chhan chhuaktu chungah chuan lawm viau awm a nih laiin a lawm ang pawh chuan a awm duh lo. Ngawi reng chuan a kalsawn ta daih a. A ding chang zawk Dokhuma chuan Lal kut atangin chumi nia an infiamna neih zawng zawnga lawmman tha ber leh an ngaihhlut ber thi hna chu dawng ta a ni. A thawhthumna atana an infiamna tur chu pate intha zo tak a ralkhaia te telna chi a ni. Lalmualah chuan a phunna tura an lo duan sa tawha rawthing mau lian tlet tlawt mam hen hawn chu a chang thel sain an phun a. Mau lerah chuan thival an khai a, mau san zawng chu hlam hnih vela sang a ni. Mau chu a chang thel mam vek a nih bakah nina em zawnga tlet hlarh danah chuan vawk hriak an chulh tih chiang reng a. Mau phun tawp vawk hriak chulh loh pawh ni se, lawn a harh dawn teh reng nen sahriak an an chulh leh phei chu a nal hle dawn a ni. Valupa chhun vawra bawk chuan an khawi aw pen chhuak tur chu rawn thlang leh a. Khaile tun tum chu ralkhai hun a ni, a tih rual chuan ani chu ding nghal auh mai. Kha, keimah then kawn tlangval ralkhaia ka rawn pen chhuak dawn e, min el ngam in awm chuan rawn chhuak ro, an ti zui lang lang a. Lalmualah chuan chhuk thlaiin khaw dang aiawh tur te pawh an rawn chhuak ve nak nak a. An rawphun chuan an bel chiang hlawm a, rin ang ngeiin vawk hriak an lo hnawih mawm hlap mai. Chutiang rua hlam hnih vel zeta sanga lawn thei tur chuan beih fe a ngai dawn a ni. Chutia khaw aiawh te rawn pen chhuah kim takah chuan an lawn tan ta. Dar suih tlangval pakhat chu lawn hmasa berin a vawi khat zuan kanah chuan malpui thleng zet tur chu inperh kai a, a bak erawh chu hma sawn zui lo. A ke chu leng mawlh mawlh a, mahse rah chhan tur awm loh mai piah lamah a nal em em mai bawk si. Lei lamah chuan a tawlh thla ta. A entu mipui an nui dur dur a. Lampui tlangval chu rawn pen ve leiin ralkhai ang deuha palian lem lo fip teng tawng a ni. A kutah chuan a chil an chhak pharh pharh a. A ke chu Lalmual vaivutah chuan an tat leh nawk nawkin an zuang kai nalh a. Chu lampui tlangval chu lawn chho zawt zawtin dung chen zet tur chu lawn hman a. A thei tawpa inleng vak chuan mau lera an thi dah chu a ban pha fuai a. Mahse, a kerah chhan lam chu phetin chak zet hian a tleng thla a. A tleng chak deuh avangin a insiam rem hman lo. Leiah chuan mawng sawh dawt hian a tla a, a tho zi ṭalh ṭalh mai. Ralkhaia chu za em em hian a lo nui a. E khai, i va rawn chhuk rang teh puat ve, an ti chu lampui tlangval chuan a melh rum khawp mai. A ni lah chuan melh rum mai mai chu eng atan mah ti lo. Khaw dang tlangval ten hlawhchham vek hnu chuan a hun a rawn thleng ve ta. A lawn hma chuan tlangaupa chuan saum bur ang deuh a siam. Vawk hriak dahna mau hmawr an ṭawn beh chu rawn lek chhuak va va. Chu chuan an rawp hun chu uluk tak hian a rawn hnawih mawm leh a, a vawk hriak hnawih chu rawn luang thla zaih zaih mai. Thangvunga chu rawn au lauh lauhin, Ralkhai, ṭang rawh aw, ka lo en reng che nia. Leimual rang thing lawn ang mai khan le, a rawn ti a. Ralkhaia chu lo nui sukin, Thangvung, lo zam mah ta che, keimah then kawn val, a ler thleng rak hian kan lawn ang e, tiin Mauah chuan an zuang kai a. Mahse, a rin ain a lo nal si a. Mau va tlawhna ke chu pialin a duh loh dan deuh maiin Mau chu chep phei ta. A zuan kai danin a zir lo bawk a, a tan chhan ber a ke pial takah chuan a kap karin Mau chu va dep ri chawrh mai. A pawi lai tak mai chuan rua chu va tauh si a. Chutiang teh chiam a chiang an tauh takah chuan a saihlum pai pahnihte pawh an inthiar fihlim hman bik si lo. A hma tawng an tang si a. Ralkhaia chu leiah tla nghal nawlhin dawrdawm chuan a vial ngalh ngalh mai. Na ti bawk si leh a nuih za deuh bawk si chu ṭah nuih uar uar a. A entu lam pawh a van karak zawngin an nui a. Ralkhaina tura chu na tih luat avangin a sen ṭawn ṭawn mai. A ṭhiante pahnih Dokhuma leh Thangvunga meuh pawn insum thei lo, duldawm meuh chuan an nui a. Thangvunga chuan, E Ralkhai, beisei vang awm lo ve, nuihza insum tih hriat tak hian an ti a. Thangvung a na lutuk, a rawn ti lawi rut mai. Mipui lam an nui hluah hluah a. Lalvan chhunga meuh pawh nui thu chung chuan a rawn ding a. Kha khawi khaw tlangval mah in lawn thei lo a ni maw? Eng pawh ni se, a lawn chin leh duin awm a nih chuan han lawn leh reng reng teu. A tawp thleng thei lawm tawh mial mai thei nia. Mahse fimkhur ula, kha a ni lo lai te khan tauh che palh ang e. Tiin amah chu nui zui kur kur mai. Khuang zawl mipui lam pawn lo haw haw hluah hluah a. Chutia Lalvan chhung an tawngkam a rawn neih takah chuan a lawn hlawhchham tawh te pawh an an lawn nawn leh hlawm a, mahse thlen san a har a ni. Tumah chu thi la phak an awm lo va, a hma mi zawng zawng ten lawn nawn vek hnuah Ralkhaia pawh tlem chuan a lo dam deuh aniang a rawn tho ve leh a. Tun tum chu engmah sawi lovin ngawi rengin an rawp hun chu pan a, a che vel hrim hrim chuan mi nui a ti za tawh a, An lo nui hluah hluah mai. A kutah chuan chil an chhak pharh pharhin an rawp hunah chuan an zuang kai leh a. Tun tum zawng a fimkhur deuh bawk a, a che sual ta bik lo. A zuan kai hnu chuan a inleng mar awt a, a kang chho dawr mai. Chutianga vawili vawi nga an inleng chhoh hnu chuan mau ler chu thleng dawn ta mai a. A ke zungpui tha zawng zawng nen an tang leh vakin Mau leh Rathival intar chu a la phak ta. Chutia mi thei loh ti thei tun ni phei chu a mi zia tak tak a rawn chhuak leh ta. Rawler nal lo chinah chuan a inchelh tang a. Keimah Ralkhaia then kawn tlangval ka ni ngai e. Kha khalai leng chhun val te khan min hmu thei maw? Tiin leng chhun khaw hming chu an lam ri leh kher pek a. Zawngte hnap kir kheuh dan, tiin a kut lehlam chuan a in uai tang a. A ke lehlam chu khai chhovin a bawm hnuaiah chuan a kut a rawlh a, a ban chu zen chho vakin a hnar a khawih phat rep tih chuan a mau chelh lai chu pial leh ta si a. Insiam thatna hun pawh nei eih lo chuan a tla thla ta. Lalmua lei charah chuan thum dawt khawpin a tla a. Mipui lam nuih za lutuk chu duldawm meuh hian an nui a. Ani Ralkhaia lah chu mawng sawh zawnga tla ni vangin A mawng dawm chuan a ding ngil at at mai, khawngaih thlak tak a ni. Thei leh thei loa a thiante thutna lam chu panin Dokhuma leh Thangvunga lah chu an inpet fan fan tawh mai a. Ralkhaia chuan Dokhuma chu an en a, Dokhum, min nui a ni maw? Ka pet pawp mai tur che nia, an ti a. Thangvunga chu nui phuh ta hawk mai. Ralkhaia chuan, Thangvung, nang pawh chu a la ti zui a. Thangvunga mawnga pet thlawrh tum chuan a ke chu vai phei a, mahse ni chu lo awm sawn si a. Ralkhaia chuan a ke vai tlangin a duh loh zawk Thangvunga hma chiah thu Valupa chhun vawr a nakah tak mai chuan a ri thlawp khawp hian a pet a. Valupa chhun vawr a mi zaidam leh dam thlap a reng mai. Tawng ka vin pawh hmang ngai lo chu rawn ding phat mai reng a. Ralkhaia chu rum zet hian an melhin a ni lah chu inthiam lo nasa mai. Ka tihpalh Valupa Thangvunga ka pet ka tum a, a lo awm sawn si a, a ni chu ni se nang ngawt ang, an ti a. Valupa chhun vawra chuan, Thangvunga nih vanga na viau tur kha kei ka nih vang hian na lo tur ai ngai em ni? a ti bul hmak mai si. Ralkhaia tih ngaihna hre lo chuan, Valupa a na lo ve ve ang ka tihpalh a ni, an ti leh ringawt a. Valupa chu tha te tein a thu ve leh a, Thangvunga leh Dokhuma erawh chu an nuih zat luat a, chulai hmuna thut reng pawh chun thei ta lo. Lalmual atang chuan inthiar fihlimin a pia deuhah chuan pum dawm meuh hian an va nui ta. Ralkhai erawh chu duh loh rai an sawi ang maiin chumi nia che fuh thei reng reng lo mai chu a thinrim deuh ni tur a ni, a thu tum zui bur tawh mai ni e. Chumi ni tana infiam nan neih zawh hnuah chuan a ni khatna tan ran lukim nen ruen ṭheh zui a. Khuangzawl mipuite chun hlimin sa tam bawk a, mahni duh tawk ai tam ṭheuh an ei hlawm a ni. Lalmual aṭanga an ruai ṭheh zo an ṭin te chu an puar lutuk an eu ual ual hlawm a, a kal pawh an kal ṭha hlei thei hlawm meuh lo a ni. Hetianga mi zawng zawng an hlim tlang viau emaw an tih lai hian Khuangzawl khaw chhunga awm mek zingah chuan hlim ve hauh lo an awm a. Chung zingah chuan Lengchhun pasaltha Dophunga kha a langsar pawl tak a ni. Thenkawn valte a ral khat atanga hmuh ringawt pawhin a meng thip em em tawh mai a. Chutih rualin a lang a pau a, Thenkawn valte laka buaina chawh chhuah ngawt chu duh bik si lo. Awm hmunah chuan a insawi insawh ringawt mai ni. Zan lamah chuan Lalmualah Khuangzawl nula tlangvalte chuan chuang kai a, khuang chawi hmang mek an ni bawk a, chutiang hun bikah chuan nula tlangvalte zingah pawh insum kar duh lem loa zu lo in tawk te an awm ve thin a. Chu chu hre rengin Lalvan chhunga pawhin Lalmual zawlah chuan zu bel lian tha tak pathum a chhawp tir a, chu chu nula tlangval rual lam thai chhawl hal ten an duh hun hun an thal tur a ni. Dokhuma te thian ho pawh Lalmualah chuan a rawn chuang kai a, chhun lam infiamna then kawnval te chu a langsar leh a che than ni bawk a, Khuangzawl nula te pawhin an lam hawiin mit an len ve nasa mai. Tlangval chu a hlim hlawt, ngaihtuah la tam lo tih hriat tak an ni bawk a, tlangval ve na fam chuan nula mit fukna ber han nih te chu nuam an ti ve hle mai a. A bik takin Ralkhaia chuan nuam a ti leh zual a ni. Anni pathum chu tumah pawhin ngaihsak zui lem lovin Khuangzawl nula an bula lam chak tih hriat taka lo nui sei sei te bulah chuan rei lo tea an insem darh ta. Ralkhaia chu a van nei ber atang emaw tih mai turin bula lam nula nge nuthlawi tih pawh hriat loh chuan a nel riau mai a. Ralkhaia kawng a kuah pah chuan tipalh niawm tak hian a nak niam an zut zauh te chu ching a. Lalmualan hmeichhe ma thim deuh chang te lah chuan a awm bawrin a rawn nawk fuh thei riau mai leh nghal. Chutianga eng emaw chen an lam hnu chuan Ralkhaia bula mi chuan, Awi, dangte pawh ro tawh lawm le, ti rawh, dangte i hnawn veng hmiang, an tih chuan Ralkhaia pawh chuan a hnial lem lo va. Chu Khuangzawl nula tunge hming tih pawh hriat loh nen chuan Zubel lam chu an pan ta. Chu nu chuan zu thal chhuahna tur an chhawp seki tan bun a lian tha leih lawih chuan a khat pam hian a thal a, nui ar ar chungin Ralkhaia chu a pe a. Mipa dang ro te chuan ka tiang khat te chu inzawh vek tur a nia, an ti zauh a. Tlangval tuai tir rilru zau thau tawk lek Ralkhaia chuan zu tui tling. Sekitan bun khat pam mai a rawn thal chu an inzui nghal khawlh khawlh a. Chu thil chuan enge nghawng chhuah dawn tih lam pawh ngaihtuah lo. Dangro hnawnna tur zun inzawh chuan lam turin an phei leh a. Rei pawn lam hman lo, tum danga zu la in ngai hlei loin chutiang zat an in ve ngawt mai chu rei lo te a rawn thawk tan a, a lu hai ta mup mup mai, a meng phelh phang mai sia. A bula nula lam chuan enin, Thiani, ka hmu chiang thei hlek lo che ni aw, ka awm dan hi dik lo, ka lu ka chhuak a nia, insaseng ka ngai, an ti bah nak a. Chu nula chuan, Chuti ni maw, a nih chuan lo kal rawh, tiin Lalmual atang chuan a hruai chhuak ta. Lalmual piah thim chinah chuan a kalpui dawn emaw tih laiin chu nula chuan Zawlbuk kawmchar lamah hruai thla. Tuman an hmuh pha lo chinah chuan a ralkhaia chu luak ta bawrh bawrh mai. Chutih lai chuan nula chuan, Min chhan ru, he mikhual tlangval hian min sual a nia, khawngaih takin min chhan ru, tiin a au ta chiam chiam mai a. Chutih rual chuan a puan bih lai te chu pawt thlaiin a mang an avanga mawi leh mawi lo pawh dawn zo lo ni awm tak hian ruak tangkawngin Lalmual lam pan chuan a tlan chho ta. Lalmual a thlen chho hma chuan hmeichhe thenkhat zun zunga a thim lai bel ten an lo hmu fu a, chutiang an hmeichhiatpui a zawmna zawng zawng lang vek khawpa hmanhmawh taka rawn tlan chho chu lo din hliah vat a. Pakhat chuan puan lo pe vatin Chu Khuangzawl nula chun tuam zui ta. Heti lai hian Lalmuala mi zawng zawng chun rawn tlan khawm hum hum mai. Chu nula chu chin an zawt a, a ni lah chuan tap deuh pur chung hian, Thenkawn tlangval zu rui khan min sual a tum a, ka puan pawh min pawh thlak sak a ni. Tlawm leh zah pawh dawn loin ka rawn tlan chhi a ni e, a ti zuah zuah mai si a. Khuangzawl tlangval te thinrim chuan chu tlangval awmna lam chuan an zawt a, Zawlbuk kawmchar lam chu kawk va mai nen, chu lam pan chuan Khuangzawl tlangval mai ni lo, mikhual tlangval te pawh chun phei ta huk mai a, thenkhatin meichher an keng a. Zawlbuk kawmchar an thlen phei chuan a ralkhaia lah chu lo la bu lak lak mai. A hmui hruk faina tur an dap chuan nula in ama duhthu ngeia a puan paih kha dap fu a, chumi hmang chuan a lo inhru nawk nawk a. Kha nulain thil thlen dan a sawi nen khan a inhmu rem thlap mai si. Khuangzawl val te chuan Ralkhaia chun chim ta huk a, a ri zui chawrh chawrh mai ni. Chutah zawng Thenkawn val te tan pawh thian ten chuti taka kut an tawrh laia lo ngawih ngawt chu theih ta bik lo va. Dokhuma leh Thangvunga chu Khuangzawl tlangval te karah chuan an zuang lut a. Chutih rual chuan Thangvunga chuan amah hnaih bertu Khuangzawl tlangval chu a nghawngah manin a phih nghek mai. A tha pek an a bawk a, chu tlangval chu tual charah chuan a bawk phei thlawp a. Dokhuma pawhin ralkhaia hmaiah tak lo tum tum a, a ke lo khai mek tlangval pakhat chu a hnar bek thlawp khawp chuan a vai phei a. Chu pa chu hnung lamah thal phei hlawl mai. Mahse, chutianga inpawng chil karah chuan tunge dik a, tunge dik lo tih lam ai maiin kan mi leh sa te kut an thlak em, tuin nge kut tuar tih chuan ngaih pawimawh hlawh lo thei lo a. Chutiang chiah chu Khuangzawl tlangval ti rilru suk thlek pawh a ni. Chutia Dokhuma leh Thangvunga'n kut an rawn thawh ve takah chuan chap ro tha et awt meichher a deh kai ang chauh mai a ni. An boruak chu alh chhuak ta phut mai a. A tam zawk an ni bawk a, Khuangzawl tlangval te chuan Dokhuma leh Thangvunga chun bawh chilh nghal a. Valupa Chhunvawra leh Thenkawn tlangval te pawhin boruak tih daih tuma ban an han phar pawhin awmzia awm lo. Khang ho pawh kha Thenkawn mi leh san ni lawm ni? An rawn ti zui ta mai a. Valupa Chhunvawra te un nen lam chuan an vai hma vek tawh mai. Kut lawnga inhmachhawn an nih vangin A tam zawk na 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 chuan an bawr hneh bawk a, reilo tea Thenkawn tlangval mi sawm bawr vel te chu thisen nena inpawlh nuaih hian Zawlbuk kawmchar awi tlanah chuan an thal phung mai ni. Chutiang hnuah pawh chuan Khuangzawl ho chuan kut la thlak zui zel chu an duh a, Lalin atanga rawn tlan chhuak Upa Hriman ban a phar takah chuan kut an thlak zui ta lo va. Mahse, Khuangzawl valte thinrim sosang zel chuan Misual man takin an man zui ta a ni. An kut an hnung khir hmiah mai a. Upa hrim an chin an zawh pawhin tuman an chhang duh tawh lo. Then kawn val zawng zawng chu Lalmualah chuan an kai chho ta. Thenkawn valte chuan an rin leh beisei hauh loh thil an tawng ta a ni. Tlangval chhuak tir thisen lum lai, ngaihtuahna fim la pu tam lo nih lai hi zawngin hria leh fing ve riau tawh inhriat hi awl a. Mahse tak takah chuan val phan chang zawk leh kum upa zawkte fimkhurna leh ngaihtuahna ang chu put a lo la har deuh a ni. Lengchhun pasaltha do phunga pasaltha phan chang leh tawn hriat ngah tawhin An awhna tur thanga kamah chuan ralkhaia tal awk a, chu chuan Dophunga ruahmanna chu tihlawhtling zual turin Thenkawn tlangval zawng zawng a kang kai ta si a. Thenkawn sahuai te tia pasal tha tlang thang hat khawpa hming tha te chu an fate chuan an hnung an zui pha dawn lo em ni le? Khualkai vawikhat an zin chhuahna man an tawk nghal a, tunah chuan Khuangzawl hoin an hnung khirh vek tawh mai si a. Khatia thawm an rik luai luai takah khan Lalvan chhunga leh aupa te pawh chuan an lo hre ve a. Lalin atang chuan rawn chhuakin an meng phelh phang tawh mai sia. Lalvan chhunga ngei pawh chu a kai ve viau tawh a ni. Lalmualah chuan rawn chhuk thla zelin Khuangzawl tlangval pakhat meichher ken lai chu lak sak a. An tlangval ten an rawn man ho chu meichher engah chuan an bih chiang a. Heng ho hi Thenkawn khawmi leh sa te kha ni lawm ni? Eng en tih sual a, hetin rawn man ngawt mai, tawng nam nul zet chuan an ti a. Tlangval pakhat chuan, Lalpa, tuna i hmazawn ami khan a zu ruin Lianzeli pawng sual a tum a, mahse ani chu theih tawp atangin ruak tangkawngin a rawn tlan chhia. Chuvang chuan hetiang thil hi thleng zui ta ni, a lo ti zat zat a. Lalvan chhunga chuan, Ani chuan khawiah nge Lianzeli chu rawn chhuak teh se? a an ti nghut a. Lianzeli pawh mipui kar atang chuan sam pawr phung hian a rawn chhuak a. Lal chuan chik zet a lo enin, Lianzel, thil thleng an sawi hi dik em? a an tih chuan ani chuan, Aw, Lalpa, an sawi kha thu dik a ni e. Mahse ka lakah eng pawimah khawih hman lo, tiin ralkhai lam chu an hawi a. A mit a la sawn rang khawp mai. Ralkhaia chuan chiang zet hian a lo melh si a, a meng ling hlar tawh mai nen, Khuangzawl tlangval ten kut an thlak nasat em avangin a rui pawh reh vek tawh nih hmel a, a hmui hmai vel chu vung chur mai leh nghal. Ralkhaia chuan chang fek fawk hian, Nula, i lakah mawi lo zawngin chet ka thawh reng reng lo tih hretu chu nangmah kha i ni. Zu ka lem ve sek avang khan a ruih chu ka rui ngei mai a, Mahse Zawlbuk kawmchar kan thlen hnuah ka luak bawrh bawrh laia kha tiang a rawn au chhuak khai nia, chu chu nang pawn chiang takin i hria. Tuna dawt i sawi avang khan i la inchhir khawp ang, seh chilh nak chuan a rawn ti a. Lalvan chhunga kut chu rawn phe zawkin a ralkhaia hmui chilh chuan a rawn beng a, a dak awr mai. Lalvan chhunga chuan ralkhaia sam zialah chuan manin Nava, i awmna hmun hi Khuangzawl khaw chhung a ni tih hria em? I duh duh sawi rak mai mai tur i ni hleinem, a'n tih khum salh a. Ralkhaia pate thin chuan a tuar lo tlat mai. Lalvan chhunga chuan melh ṭawk ṭawkin, Thu dik leh dawt pawh thliar hrang loin kut min thlak a maw? He hmun aṭang hian dama ka chhuak a nih ngat chuan i hre ve khawp ang, a tih khum leh hmiah mai. Chu chhanna chuan Lalvan chhunga thin chu khei a ni tih hriat takin Ralkhaia chu ri zui chawrh chawrh a. Ni khaw hre lova awm thleng chuan Lalvan chhunga chuan kut a thlak a. Ralkhaia kun ngaih hnu chuan duh tawkin, Khawkhat lal meuh lakah ka tiang tawngkam in che pawrh chu le, thi thak khawpin ka sawi sa zawk dawn che nge ni? tiin Ralkhaia chuan kuai dak leh awr a. Ani chuan engmah hre tawh lo. A hma lamah chuan kun thla hnawkin a ka leh hnar atang chuan thisen a chhuak zawih zawih a. Chutih lai chuan Thenkawn upa Hrima chu rawn inrawlh ve a. Lalpa, zah ngai teh, kan thu kal laiah khan keini Thenkawn lam hi a thiam lo zawk kan ni nge? Inpuh hmingchhiatna mai mai zawk tih pawh kan la finfiah hleinem aw le, tih pah chuan Lalmuala rawn pen chhuak a. Lalvan chhunga chu inher vutin A zupui rui kai deuh chu tawh chuan a chapona chu lo kai chhuak ve bawk nen, Thenkawn upain chutiang tawngkam a rawn nei chu a ngaihdan a ni lo nasa mai. Upa Hrima chu hnaih thutin nghet zet hian a nghawngah chuan a rek ta, han thing nawkin, Nang, Thenkawn upa lungmawl hian i khuate i tan luatah thudik pawih hmu thei lo a nih hi. Hei, a tawngtu ngei lian zelin engkim a sawi tawh a. A reng thu ah nangni then kawn ho hi khua lam hla tanga rawn kal si in kam tam in in tawng thla zul mai a, in ninawm riau mai. Nang hi zanin la la hian in khaw lam panin haw vang vang rawh. Heng in tlangval te hi nungdama in hmu leh duh nih chuan mi pakhat tlan nan sial pakhat zel rawn kai ula, khuangzawl khuai rawn chuang kai leng cheu. Ni sawm chhung ka lo ngai chang cheu anga, ka sawi anga in ti lo nih chuan heng in tlangval te lu hi ka tan ang, a ti ta phiar phiar mai a. Upa Hrima chu nem tu zuiin a tlu tawh chun kawk a, Tunah hian chhuak nghal rawh, an ti leh tuar a. Upa Hrima thinrim chuan Lalvan chhunga chu thip zet hian a melh a. I sawi ang ngei chuan khuangzawl khuai ka rawn chuang kai leh ang, a lo ti ve ngat a. Chumi hnuah chuan khua chhuahsan turin zan thim hnuaiah chuan a chhuak ta a ni. Chutih laiin Thenkawn tlangval te erawh chuan chan a chau hle mai. Khuangzawl Lalvan chhung ngaihdanah thiam chang mawlh hek lo le. Lalmual tawn tirah Selu phan ban velah chuan nghet takin an phuar khawm a, tum an tlan chhuah thei lohna turin hmun hrang hrang an vet chuk mai. Chu mai ni lovin an kut leh ke chu a hrang theuhin an phuar a, Thenkawn valte tan chuan beisei a bo hle ang le. Chutih lai chuan Dokhuma pawh a ngaihtuahna a kal thui hle mai a, thil inlum let thut leh an chunga thil thleng chuan ngaihtuah let a, an chungah tui emaw tak chuan hetiang thil i thlen tir tumin ruahmanna fel tak a siam a nih pawh ring a. Chutiang thil titu leh an chunga rilru tha lo putu chu tunge a niang tih a ngaihtuah mek laiin Lengchhun pasaltha Dophunga leh tlangval thenkhat chuan a rawn hnaih ta. Dophunga chu pen hnih khat vel hian a rawn pen hma. Amah lo en rengtu Dokhuma lamah chuan rawn kun hnaiin, E khai, Thenkawn valte nge nge, in chhuan awm hle mai. In harh tha zek zawk bawk a, ka thang hum pawhin dai fuh chi ange, a rawn ti a. Elsen tak chuan a nui thaw mai leh nghal. Dokhuma chuan rum zet hian a lo melh a. Dophunga hriat phak tawk lek tur hian Dophung a mai nih kha, he hmun atang hian dam a kan chhuak a nih chuan i lo inring dawn nia, a lo ti ve ngat a. Dophunga chuan tawngkain a chhang let tawh lo. Dokhuma khabe chu ri no chawk a, a lu hai nghal mup mai. A harh chhuah leh meuh chuan leng chhun tlangval te chu hmuh tur an awm tawh lo va. Lalmualzawla chuan nula tlangval in lam an lo thai mup mup a, khuang chawi chhim tura Khuangzawl khaw chuang kai theuh theuh an dinhmun a inthlau ta khawp mai. Khatia Khuangzawl nula lian zelin dawt muhlum hmin thak maia ralkhai an puh kha a phenah thil thui tak a inphum a. Khami nia inel nan neih lai khan Thangvunga khan hnehsawh zetin Lengchhun pasaltha Dophunga kha a hnuk hlum lo chauh mai sia. A hma Thenkawn tlangval te nen an inkar a boruak a awm tawh vangin Thenkawn tlangval tuai tir pumraw lian ve satliah Thangvunga tlawm thak thum a rawn pen chhuak a nia. In tum tur an siam rem lai pawha keiin Thenkawn tlangval hi ka lo hmachhawn ange lo ti ngat kha a ni. Chutih laiin a tum leh beisei loh thil a thleng a, Thangvungan a hnuk hlum loh chauh karah a ralkhai a tawngkam huat thla la zet mai kha a hre zui leh ta sia. Chu chuan a ngaihtuahna pawh hruai thui khawp mai. An ni khua leh Khuangzawl khua hi khaw inhlat lem lo, tun tum chauh pawh ni lo, tum dangah pawh intlawh fo tawn ni vangin Dophunga leh Lianzeli pawh hi innel tak an ni a. Lianzeli chu hman tangkai tumin Dophunga chuan a thlem ta. Lianzeli te chhungkua hi chhungkaw khasak pangngai ve satliah mai an ni a. Chutih rualin amah Lianzeli ber hi rual el chi, mi nei awt ngawih ngawih chi hi a ni a. Dophunga thlemna leh tawngkam chuan a rilru hmin a. Tunah hian min tanpui a, kan ruahmanna hlawhtling a nih ngat chuan kut ni leh khuang chawi ni khua rual awt miah lo va, mite nei ang thi nalh tak i awrh chhuah ve theihna turin kan thi zingai duh ber bakah thi hna pawh hi duh phawt chuan ka peng che. Tunah chuan engmah keng lo mai la, i laka ka ba rul turin khuang zawl hi ka rawn pan leh ang, tiin thiam takin Lianzeli chu hmin thei tlat mai. An chet lak dan tur ruahmanna te chu hrilh a, Lalmual an chuan kai hnu khan Lianzeli chuan ralkhai a rawn bitum chat a, mawi leh mawi lo pawh dawn lovin tiang khan chet a thawh ta a ni. Amah lah chu nula te chhe lo tak, Mipa lawm zawng taka awm bawr vawng nalh mai chi hi a nia. Thenkawn tlangval tuaitir thisen lum lai Ralkhaia kha a bula ding turin a chelh ve tlat mai si. Ralkhaia chuan Dophunga thangkam chu dai perin tun hi inthleng ta a ni. Chumi zan chuan zankhuain Khuangzawl Lalmualah chuan Khuangchawi par tlanin an lam a, Thenkawn tlangval te erawh chu Khuangchawi thawm hre phak chuan an awm ngei mai a. Mahse, chung ho zingah chuan an tel ve ta lo. A tuk khua lo var a, zing atangin tumah in chawn pe lo va, tuisik tak ngial pawn tul lo. Nileng mai chuan tuma ngaihsak hlawh lo chuan an phuar behna ngaiah chuan an awm reng a. Zingkar atanga chawfang khat pawi lo leh tui far khat lek pawh lem lo an nih vangin tlai lamah mipui nawlpuiin ruai an ṭhei a, sarim ten an hre zet zawng an ril a ṭam vawng vawng mai. Ruai ṭheh zawh hnu mipui an ṭin darh hnu erawh chuan Khuangzawl Lalvan chhungah chuan a rawn tir ve te pawh nia nge. Mipa naupang leikang deuh tawh tak pali vel hian tui um an keng a, Thenkawn val te chu tui sik an tul a. Naupang mai mah ni se an khaw tlangval ten an man Thenkawn tlangval te chu misual enin an en lo thei lo va, chu chu an tui tul dan atang pawh chuan a chiang reng a ni. Tha te te tul ta lo chuan an leih bawrh bawrh a. Mahse, Thenkawn val te tui hal dang char awm tawh te tan chuan thil lawmawm tak a ni zawk a. Chumi zan zan khua mai chuan Thenkawn val te chu an phuar bet zui a. Lalvan chhunga khuangchawi boruak pawhin a vanglai thleng chho ta. Khuangchawi chhimtu zinga tel ve si ah chuan Thenkawn val te chan chu a hreawmin a thinrim thlak tak zet a ni. An ril a ṭam tawh si a, an thinrim bawk si chu che sawn thei lo chuan an inseh ruh fan fan a. A tuk khua lo vara tuk chhuah nei hunah chuan Thenkawn tlangval te chu Khuangzawl tlangval sawmrual velin an phuar nan phelh sak a, Zawlbuk lamah chuan an hnuk thla dawr dawr mai. Zawlbuk an thlen thlak hnu chuan thlanvawng thleng lianpui rawn chhawpin tah chuan a hma tlai ruai an ṭheh ṭuma an ei ning nawi ni awm tak chaw leh sa bakah sa chi hrang hrangin chaw pawlh nuaih mai chu an rawn chhawp a. Tikhan vawk chaw in ei ro, in kut leh ke in phuarna kha kan phelh dawn chuang lo a nia. In ei thei lo ni leh rilṭamin in thi dawn a ni mai, tlangval ho chuan an ti a. Thenkawn tlangval nikhat pumhlum thak tui vawi khat an tulh bak engmah la ei lo te chu an ril a ṭam thlung ang ni tur a ni. Thlengpui chu hnaih ruak a ruak a. Vawkpui chaw nawrin thlengpuia chaw leh sa inpawlh nuaih mai chu an nawr ta. Mahse, ruai eina ning nawi hui khawm mai mai leh chhin that pawh ni lem lova fatu hovin em ruak an dah khawm pawn an hun mai kha nia. An an ei chuan a hing tan a ni tih hriat takin a tui lo nasa mai. Zan lama Lalmuala lam thai te vaivut tih khukin a bawh nasa hle pawh ni mahna a ngap em em mai bawk a. Tlangval thenkhat chuan an lem thei thlawt lova a then phei chuan uak tuar tuar a. Dokhuma chuan zawi sap phian, In theih tawk a tam kha ei luih tum ro, tiin amah chuan saṭhing leh chawṭhing nawi inpawlh thur deuh ṭuau mai chu a hap hmiah hmiah a. Chutiang a Dokhuman a ei takah chuan tlangval dang pawh chuan an ei lui ve leh a, an pumruak leh an chau lutuk tur veng tur khawp chu an ei thei hram a ni. Chumi ni chuan Lalmuala kai chhuak tawh lovin Zawlbuk chhungah chuan an dah khawm a, Mahse, tlan chuan a kawng erawh chu inhawng chuang lo. Mipa naupang rual khatin Zawlbuk chun veng a, anmahni vengtu naupang te chu Thenkawn ho in tlan chuan tum vaih chuan Lalmuala midang pun vat turin an ti a. Thenkawn tlangval ten an chet deuh hlek pawh chuan an rawn en nghal zung zung a, an tan chuan tlan chuan a hun awm lo. Hetianga hreawm taka hun an hman lai hian Nin khawthlang lama hnaih hle tawh tih chuan Upa Hrima chu Thenkawn dai a chuang kai a, kum upa lam tawh nih chu thu hran ni se, zanah pawh chawl hauh lo a kal a nih vangin a chau hle tawh mai. Khawchhung lam pan chuan a kal zel a, khawchhung a luh hnu pawh chuan khawiah mah ding khawtlai lovin lal in a pan a, Thenkawn lal luhka ah chuan kaiin sum hmunah chuan a tlu lut rawk rawk a, lal inchhung a luh pawh dil hmasa lo chuan a pen lut rawk mai ni. Hmel pawr phang leh chau tih hriat taka Upa Hrima rawn pen lut chu Lalsaibura chuan a lo chhawn vat a. Ekhai, Upa Hrima lah ni reng chuan engtizia nge ni? Khuang zawl lamah khuang in chawi mek ang chu tih nak a lai a, khawi enge kalpui te? A lo ti sawt sawt a. Upa Hrima hmel leh lan dan atang ringawt pawhin Lalsaibura chu ngaih a tha lo. Ka chhiar lak loh laiin ruah rawn sur a, mahse, tawng chu hriat theih tho tura ka ngai a, ka chhiar tlang zel mai ang. Lalpa, engpawh ni se tuisik ka lo lem phawt teh ang. Khuangzawl khuaa kan rin leh beisei loh thil a thleng a, keimah chin then kawn lam ka rawn pan ta ni, an tih chuan upa te chuan ngawi nghal thap a. Lalsaibura chuan, Tlangaupa, zufang khan chhawp vat teh le, tuisik fir ngawt ai chuan dang a hnawn deuh ang, upa hri mai rawn pe vat rawh, an ti a, tlangau pawh phe zung zung mai. Upa Hrima chu zufang thlum tui zet mai an rawn pe a, ani chuan an hawp hrawih hrawihin chumi hnu chuan, Lalpa, ka sawi tak ang khan Khuangzawl khuaa kan beisei loh thil a thleng a, Khuangzawl khaw chuangkai kan tlangval te zawng zawng a bo bang awm lovin Khuangzawl tlangval ten an man a, a ral ang maiin an sawi sa kut pawn tur a nasa khawp mai, tiin bul a tan a. Khuangzawl khuan chuan kai atanga a hnua thil thlen dan zawng zawng chu kim chang takin a sawi ta. Lalsaibura chuan hawi vang vangin, Tlangaupa Dokhara te pathum zuk ko teh le, hmanhmawh takin rawn kal rawh se, an ti a. Kum lamah chuan uai thla ve deuh tawhin an fate tlangval hial an ni ve tawh a, an vanglai tha te pawh an pha tawh lo a ni maithei. Mahse mang an tak tak leh a tawp khawkah chuan tlangval chhuak thar satliah ngawt ai chuan then kawn sahuai Dokhara te thian thum bawk chu an tawng chhan an ni lo thei lo. Tlangau pawh chhuak nghalin Dokhara te veng lam pan chuan a liam thla nal nal a. Reilo teah chuan an thian thum nen rawn let leiin Lalin chu hmanhmawh takin a rawn kai a. Lalin chhungah lutin thun hmun ten rem fel takah chuan Dokhara chuan, Lalpa, eng thil nge ni ta le? Tun ang hunah te i ina chuangkai tura min koh tak mai, tiin Lal leh upa te hawi her leh Khuangzawl khaw chuangkai te zing ami upa Hrima hmel an hmuh takah chuan thil dik lo a awm a ni tih chu hrethiam mai a. Lalsaibura chuan. Hei, Khuangzawl khua chuangkai kan tlangval ten buaina an tawk a nih hmel a, Upa Hrima hian chin chiang zawkin an sawi teh se, an ti a. Upa Hrima chuan Khuangzawl khuan chuankai atanga Thenkawn khaw lam pan tura Khuangzawl lalin a hnawh chhuah tak dan thleng chuan a sawi ta. A sawi zawh chuan Lalsaibura chuan, Kha kha thil thlen dan chu nia, in fate pathum pawh Khuangzawl khua ral ang maiin an man a nih chu. Engtinga chet lak nge thang le? An tih chuan Hrangdai leh Zabuka chuan Dokhar an ngaichang a ni tih hriat takin an melh ralh ralh a. Hetianga ralrel leh ngaihtuahna hman ang chi ah hi chuan Dokhar a hin dah sang lo thei lo va, a thu leh hla ngaichangtu nih pawh hi tlawm an la ngai lo. Dokhara chuan a vaibel ken lai chu a puanven kawng an zep te te a. Lalpa, Upa Hrima sawi hmangah khan Lengchhun pasal tha te nen khan kawtchhuah lungdawh chuang kai rualin engamah hmain kan tlangval te nen an thu leh hla kha a inman lo deuh niin a sawi a, a dik tiraw? tiin Upa Hrima lam chu an hawi a. Aw dik e, Ralkhai te thian ho hnung lama kal kha Lengchhun pasal tha khan a rawn pan a, engemaw chu sawi ngei a, mahse anni kha chuan an lo nuih let mai a. Amaherawh chu Lalmuala infiamna nei nih lai khan Thangvunga leh Dophunga kha insai hrui pawh an intum fuh leh a, Thangvunga kha chak zawk ta bawk si a, a ralkhaia khan a lo fuih phur bawk nen Thangvunga khan a hnuk hlum lo chauh mai a, a ralkhaia phur lutuk khan Lalchhepui dura te kha ti tain ka hria an ti chu Dokhara bu nghat nghat a, Upa Hrima thusawi ngun taka lo ngaithlatu Hrangdaia chuan Zabu ka hriat tawk lek hian Sunhlu kungah chuan thei dang a rah lo tih chiang e, a lo ti a. A pa mi zia phawk fuh zet mai ralkhaia tawngkam lei la tak mai chu chung khualval te chuan an hua ni tih a chiang reng a. A Dokhara chuan, Engpawh ni se Lalpa, thilawm dan chu a chiang uarin ka hria. Inthenawm mai kan nia. Tin, hei Zabu ka fapa ralkhai mi zia leh A rilru suk thlek pawh kan hre chiang tawkah ka ngai a, chutiang a hmeichhe rawp leh sual duh tur khawp mi ni lo. Eng emaw tak puan hnuai thil chu awm a ni. Tihian ruahmanna kan siam anga min pawmpui leh pawmpui loh chin thu ni se. Keini pathum hian Khuangzawl khua chu vawiin tlaiah hian kan pan ang e. Zanin lamah Thenkawn tlangval te inko khawm ila, naktu zing tuk thuan ei khamah Khuangzawl khaw lam panin rawn thawk chhuak ve thung sela, an tih chuan Lalsaibura chuan, E, nangnin thain tih chuan chutiang chuan kan che mai tur a ni. Kan tlangval Khuangzawl khua awmte tumah hi an thi tur a ni lo. Dam takin khua rawn chuang kai leng cheu, an tih chuan Dokhara te pathum chu Lal in atangin an chhuak ta. Zabuka chu phur deuh nge ni? Patling thankin fa pawh nei duah tawh nih lam reng a ngaihtuah lo. Lalmualah chuan an zuang thauh thauh a. Pak chheih kha keimah Zabuka Khuangzawl panin ka lo kal dawn e, an ti mauh mai a. Hrangdai chuan lo melh hrawkin, Nang leng lung lah hi in en chiang ta che, patling mawng vuai til tle hlurh khawpa tap chak a tawlh mai mai tawh tur i nih kha. Lung phur phur hian i lo phur thin a, Khuangzawl tlangval ho in pawr fup khawpin an sat mai tur che nia, a lo ti a. Zabuka lah chuan, A eng chu nge maw kan hlauh teh chiam ang le? Ka chi mang lohna turin fapa ka nei ve tawh a, ka nupui fanaute enkawl turin a tlangval ve tawh a. Mipa fa ve lem chu a tul a nih le, a ral ramah lu hek huamin kan ruangte chu tlukawi nuai mah se nge pawi? a lo ti zat zat a. A vanglai tha te zawng in kian san tawh mah se, a paten ngaihtuah rilru tum tlang leh kawlh sen zet mai Zabuka kha a la pangngai reng a ni. Hrangdaia chuan, A hrim thuah kha i fapa pawh nangmang chin khuang zawl khua buaina va siam tih chiang reng a, in chhun fuh lutuk mai, kan hun lai ta tawh a baidai bawhar hian in harh a, a boruak dai zawnga tawngkam thlah thiam leh mang si lo, a lei la zawng leh thin khei zawnga tawngkau cheh chauhin thiam a, kan buai lohna turah hian kan buai phah fo mai zawng a ni, an tih leh chuan Zabuka chu ngawi vang vang a. Hrangdai thusawi chu dik a ti bawk sia, han chhan vak ngaihna a hre lo. Ngawi teh Hrangdai, hei nupui fanau neiin ral nawr zawnga hriam kan che lek lohna pawh hi thangkhat lian zet chu ni ta, thil a danglam tawh a, mahse danglam ve ngai hauh lo chu kan inhmuh tir atanga tun thleng hian i la danglam lo, i dum reng mai a, Saum bur upa tawh lam i ang, tih pah chuan a nui huk a. Dokhara leh Hrangdai chu kal pelin In lam pan chuan chak zetin a kal ta. Dokhara chu lo nui suk sukin, Hrangdai, kan zabuka zet chu a ze dik tak kha lang leh tan ta ni. A tawngkam an chhak chhuah duh dan pawh zabuka chiah chiah kha la ni e, a lo ti a. Hrangdai chuan, Zep nak emaw, a nun rawn leh thisen chhuah chak lam hawi zawng hian rilru ka pu lo na. Kan tha zu kah tha kan thawh thei lo hun tak tak a thlen hma Vawikhat ral han nawr leh hi chu ka lo chak rilru ve deuh thin a, hei tunah a takin kan thleng dawn ta chu nia. A cho a cho thu awm lo chuan lo thei lohna in min an nan takah chuan tha za zak mai lawm le, a lo ti ve bawk a. Zabu kangin pau lung lung lo mah se, vanglai hun zawng zawng an khaw tana hriam lek a, chhak leh thlang chhim leh hma lo hru tawh tute ni bawk a, Khuangzaw lam pana tha an thawh chu an hreh lo mai pawh ni lovin an lo chak zek zek zawk a ni. Tun tumah Khuangzawl khuan pen leh tur hi a hriam lek zawng leh ral nawr zawnga an chet chhuah hnuhnun ber tur pawh a ni ve tawh mai thei ni. Mahniin theuhah chuan chuangkaiin an insiam a, an silai te lah fate a keng rual an neih ve tawh vangin an faten Khuangzawl khaw lam an kaipui daih mai sia. Chempui leh fei bak thawh chhuahpui tur an nei lo. An ipteah chempui akin kawng laka an inhnawh puarna tur sarep leh thil dang ei theih mai chi an neih ang te chun ak ve a. Kawtchhuah lungdawh lam pan chuan an chhuak ta. Lungdawn chuan kai hnu chuan Dokhara chuan, Khaile, Zabuk, Hrangdai, Thenkawn sahuai ti an chhal thin te ka kan nia, kan thisen zawmpui kan fate chhan ngaiin an awm a, Ngawisan ngawt thei kan ni lo. Tumah thih loh tur a nia. Nungdamin then kawn khua kan chuangkai leh theuh tur a ni. Kan thu chu ni lo mah se a tum hian an tum phawt mai la, an tih chuan Zabuka chuan, Dokhar, kal mai mai teh, kha chen ral nawrin chempui leh fei silai kan hmachhawn a, kan thih hun tura ruat a thlen hma chuan kan thi dawn chuang lo. Tun hi kan thih hun tura khua nu ruat a nih chuan kan va thi khawng at ang a ti nia. Pialralah kan hriam tawnga thi ta te thlarau kan chhiahhlawh tur an tam em ai. Lungmuang leh hahdam takin kan chawl der der tawh mai dawn alawm, a lo ti a. Hrangdaia chuan Zabuka mawngah chuan an pet thlawpin, Nang peng pung lah hi thutak sawi lai te hian na bawp lawkah hian thil hi lo la ve thin a. Thi chak viau a nih chuan khuangzawl kan thlen hunah a hma tawng ai tang ang. Chik hrup khawpin lo kap che sela thang, an ti a. An mizia, an tawngkam leh an inkhak fek fek dan atang pawhin hmanah Hrangdai leh Zabuka tho khan la nia. Zabuka lah chuan. E, kei te chu ral hmatawng chi ka ni hleinem. Zan thilah phei chuan nangin hmai hruai anga thim leh thim te chu hriat hran theih ni hek lo le. A rukin khaw chhungai duh duh nai vak kual thei dawn a, a lo ti a. Dokhara chu lo nui suk sukin, A, engpawh ni se kal phawt mai teng u. Zan khuain chawl lovin khuangzawl chu pan mai ang aw, tiin khuangzawl khaw lam pan chuan an chhuak ta nal nal a. Dokhar a sawi eng nge chuan zanriah chhum hun hnaih thuak tawh an chhuak chu zanah chawl hauh lovin an kal a. Vanglai thang chu pu tawh chiah lo mah se, pachang rilru pau khauh leh tuar chhel chin tha an ni tawh bawk a, hma pawn sawn chak khawp mai. Zingkhaw var dawn hnaih thingchang var hun velah chuan Dokhara chuan, Hei, khua var dawn hnai tawhah chin khat emaw lek chu i chhing ve teh angu. Chuti lo chuan tha kan nei lo lutuk ange. Tiin a rawt a. Mualdung hmun rem laiah chuan an chawl ta. Nghen chhan leh tan chhan rem deuh chuin an muhil thuai a. Khua var chian takah chuan tho leh nghalin Khuangzawl khaw lam pan chuan an kal leh ngat ngat a. Kal pah chuan an sarep chun keih bawng bawng a. Chutianga sarep hrang hnih hrang thum vel an ei chinah chuan an pum ruak lutuk pawh a ziaawm ve leh mai a. Chumi tlai lam ni tlak dawn ruaiah chuan Khuangzawl dai chun chuang kai ta. Zabuka chuan, Vanglai tha te pawhin min kian san ve deuh ta chu ni e. Tun hmang te kha chu ni se nikhat leh chawhma kan thleng var var tur a nia, an ti nang nang a. Dokhara chuan, E, kan thlen hun hi tawk chiah zawk alawm. Thleng hma vak pawh ni la, chhun lawnah chuan khua luh ngawt kha chi dawn lo va, a lo tih chuan Khuangzawl khaw lan chian theihna tlang lam panin an kal ta. Tlang chhip zawl an thlen chuan Khuangzawl khua chuan an bih ta le. Khuangzawl lal in leh chheh vel hmun rem laiah chuan mipui an lo zi luih luih mai. Hrangdaia chuan, Khuangchawi ruain kil mek a nih hmel khu le, an ti a. Dokhara chuan, In ding atang ngawt chuan keini khuaiin an tam bik hauh lo mai. Mahse mihring an tam em mai a, in zathum nufa khua mihring awm zat zet chu nih khu, a lo ti a. Zabuka chuan, Thiankawn khua thlenga khuang chawi chhim tur an sawm kual a nih chuan khua lam hla tak tak pawn awm nual ang, a lo ti ve a. Dokhara chuan, A ni dawn teh tak e a, mikhual pawn tam ngawt tak ang, Tiin a ngawi vang vang a. Hrangdai khawi maw i tui thawl khan phawrh teh, ka tui kan in zo tawh sia, an ti zui a. Hrangdaia chuan a ral thawl ken chu dokhar a rawn pe a. Tui thawl a tui chu in mai dawn emaw tih laiin a hmai a phih ta. Chumi hnu chuan a sam tih huhna atan a hmang zui a. A dir khim lai phelin a sam chu felfai zet hian a zial a. Chumi hnu chuan, Buka, min an pui tel e. Ka khabe hmul leh ka hmui hmul hi ka duh aiin a sei deuh a, chempui khan a tan theih maiin ka ring. Chempui a tan thei ang ang khan tan teh, a ti leh ta. Zabuka chuan dokhar a chet dan chu mak a ti deuh a ni. A eng chu i hria ni maw? A'n ti hluk a. Dokhara chuan, Tlangval ang zai nalh khan min an chhuah phawt mai teh, a lo ti a. Dokhara khabe hmul sei deuh te chu Zabuka chuan a chempui hmangin a tan mawlh mawlh a. I chempui kha va bil bawk ve mawle, ka ka chem i hmang teh, tiin Hrangdaia chuan a chem chu lo pe a. Hrangdaia chem an hman takah chuan a chem ai ngawt chuan a lo hriam deuh ni tur a ni. Dokhara khabe hmul leh a hmui hmul vel te chu a thei ang tawk chuan a met fai a. Chumi hnu chuan Dokhara chuan, Ti chuan tlangval ang mai ka ni leh tawh a, khuaah khuan ka zuk lut ang e. Khual lam hla tak tak atangin eng emaw zat an kal a, khawi khual nge ka nih tuman an hre dawn lo. Khuang chawi lai an nia, zan lamah phei chuan Lalmualah lam an thai ang a, chu chu remchangah lain chet lak dan kan ngaihtuang e. Lenghnawt ar khuan hnuah khuain rawn hnaih veng a, kulh kawngka lamah min lo ngaichang dawn nia, tiin a chah thlap a. Chumi hnu chuan thlah thi hriam ver vawra siam Kut phah chen vel lek chu a puan hnuaiah paipawnin a iptepui chu hnut chhiah thung a. Khuangzawl khaw chhunga lut tur chuan fimkhur takin a kal ta a ni. Hetih mek lai hian ni pawh khawthlang kawlah chuan a tla fel tawh a, khu erawh chu la eng viau thung mai. Khuangzawl kawt chhuah lungdawhah chuan chhuak thlain ta tang chuan khawchhung panin ngaihngam takin a kal a. Kawng lakah ruai ṭheh zo chawi puar inthiar tur ni awm tak dai lam pan a rawn kal te pawh tawk nual a. A chet dan phung leh a lan danah hlauthawng hmel a pu lo bawk a, a sawi ang chiah khan Khuangzawl khuaah chuan mikhual an tam bawk nen a khawi khual ber nge nih tuman an hre lo va. A ni lah chuan engah mah ngai lo tak chuan a kal pel zung zung a, tumah chuan an ngaihsak zui lem lo. Tlangval lai pawha hmai tlang tha leh zahpui awm lo tak mai ni vangin an inmeh fai deuh takah chuan a lan dan pawh danglam ve a, tumahin rinhlelhna mit chuan an melh zui lo niin a lang. Chutiang chuan Khuangzawl khua chu ngaihngam takin a lut a, kulh chhunga lut lai chu Hrangdai leh Zabuka pawh chuan an en reng a. Umm, khule, a lut ta e, Hrangdaiin an tih sup chuan Zabuka pawh lo bu nghat nghat mai. Dokhara hi zawng ngaihtuahna sen kawngah hi chuan kan pha lo deuh a ni. Reilo te chhung hian ruahmanna tha deuh hi nei hman ziah mai a. A zara thang that hlawh ve mai mai nia inhriat chang pawh hi ka nei fo mai, a lo ti ve ngial a. Hrangdaia pawh chuan tum dang ang lo takin Zabuka thusawi chu a lo buk chilh nghat nghat a. Khawchhunga luh hnu chuan Dokhara chu tim chuang hauh lo va, Zangkhai vah leh miten an hmuh a ngaihthat lohna tur engmah awm lovin khawchhung lamah chuan a lut zel a. A tih tur hmasa ber chu Khuangzawl hovin Thenkawn tlangval an man te kha khawiah ngen dah tih hriat chu a ni. A ral atanga an thih lai khan Lalmual leh chheh velah chutianga an mi man an phuar be awm chu hmuh lo vangin Zawlbuk an dah ring ber a. Chuvang chuan Zawlbuk chu hnaih phei hret hret a. Khawlai dunga kal pah te chuan thawveng awm zet hian a fai fuk hlarh hlarh a. Zawlbuk kawt zawlah chuan chuang kaiin Zawlbuk a lut tlang mai lo chuan a kawt ko va an ding a. Khua chuan ni awm tak chuan a hawi kual vauh vauh a. Eng emaw chen chutianga din hnu chuan Zawlbuk chhung lam en chiang tur chuan a kal ta. A luhka ah chuan kaiin Zawlbuk chhung chuan bih dak dak a. A chhungah chuan Thenkawn val te chu lo awm ngei mai a, mahse kut an tuar nasa a ni tih hriat takin an vung bui luk hlawm mai. Chu bakah an chau tlang hle ni tur a ni, tumah che peih pawn awm meuh lo va. Zawlbuk kil chhak lamah chuan an mu khawm a, an kut leh ke phuar vek an ni bawk a, anmahni vengtu mipa naupang rual khat te pawh Zawlbuk chhungah a then an awm a, Thlasik khawvawh lai ni nen men lo chhem eng hluah mai. Dokhara chuan, E khai, kha nangni ho chu in va fel vel e, Thenkawn tlangval te chu in veng tha maw? tiin Zawlbuk chhungah chuan an lut vel thuak thuak a. Mipa naupang ho chuan an ven that thuin an lo chhang a. Dokhara chuan, Vawiin kan ruai ei chu ka ei tam deuh a ni, ka pum a dik lo tlat mai a. In khaw tlangval te mut bu delh hian kan mu zal lawk ang e. Tiin Zawlbuk thlanglam kilah chuan an mutbu dah khawm nghengin an mu a. Hetianga Khuangzawl hovin Thenkawn valte naupang ho an ven tir chhan awm ang pawh Dokhara chuan a hrethiam a. Khuang chawi hun pui hlimawm lai tak a ni a, tlangval rualte chu Lalmuala Lengi bahsam chaw leng dawng sawnga lam thai an chak avangin naupang ho chu an thawh chhuak a ni tih pawh ring thiam mai a. A tawng thawm chu a fapa Dokhuma chuan a lo hre chiang nasa mai. Midangte erawh chun chauh deuh tawh vangin an hawi chhuak peih meuh tawh lo va. Dokhuma hawi chhuak chuan a pa Zawlbuk thlang lam kila Khuangzawl ho mutbu ngheng a lo thu awn diai mai an hmuh chu a thaw veng hawk mai. A pa chuan lo mitmei nghal vatin ani pawh chuan engmah sawi zui lo. Ngawi reng chuan a mu ve leh ta. Khua thim tan mek tih chuan Khuangzawl Lalmuala khuang a rawn ri leh dup dup tawh mai. Nula tlangval Lalkawt Zawla lam thai tur te pawh an kal khawm tan leh mek a. Lalmual chuangkai tlangval thenkhat chuan Zawlbuk chhunga Thenkawn tlangval te chu rawn thli thlaiin Zawlbuk thlanglam kila Dokhar a lo mu hnar bur bur mai pawh chu rawn hmu hlawm a. Mahse, khawikhaw tlangval emaw a duh ai tam khuang chawi zupui chen a, Che hlei thei lo an ngai mai a. Ekhai, kan khual val chu kan Lalkhuang chawi zupui a lilu nih hmel khu mawle. Thim hlim atangin i mu hnar nghal bur bur mai sia, tiin an nui ham ham a. Chung an thusawi te chu Dokhara chuan a hre vek a, tlangval pakhat chhuak turin kan then kawn val te chu infiamna kan neih lai khan an thawm a nat teh reng nen tunah chuan che pei ram pawn awm tawh lo a nih hi a, ven buai vak pawn ngaih tawh loh hi tia nui kak kak chung chuan a chhuak ve leh ta. Awle, tun tum then atan chuan kan duh tawk leng a, kha karah ruah te sur a, a buaithlak thin a ni e. Kan thu lohna khawvelah hi chuanin tawrh lam te chak ila tha ni mai.